tun tum chu transpose kan hril fe do nanga hei keyboard kan tum chuan transpose option a kan lu chuan I number alo lang thina number 1 2 3 4 teng ten a minus zong pan 1 2 3 4 teng khan alom thina khami kha I aki kan laki sakna tur kan chaisna ki ania kan hlasak ki alo san deuh chuan kan tin hiam maya kan hlasak ki alo him chuan kan ti sang le mai thina kan number thlaka kha engki nge number a zir khan kan soi fe dona tuntuma hian kan hriat tur poimo ber hri chu kho chat number a karon tilan ang hian alaya 0 oma 1 2 3 4 5 in 6 7 8 9 10 tin akal chhozal ta chuan negative lama po 1 2 3 4 5 tin a phei zel ta chuan tuna hri chuan kan hriat atana chinchhe atana I chinchhe atana poimo ber hri chu middle 0 hian ni 0 hi alo chinchhe photla ila bode umei thaya o ilo chinchhe do ne ti hian keyboard karon tilang leya khami number kha I heta hian ain ngatta ni hemi keyboard octave hi C D E F G A B C teng hana kal zelta he tarang hen C D E F G A B C D E F G tikhana kal chho zelta chon hetlama atum note accidental note anga hian F atanga san chon F sharp anta G atanga nim chon G flat khateng zel khan G atanga sang jok chu G sharp A atanga nim jok chu F flat te chi sang sang apo hian tikhana in thlak danglam chho zel ani staff notation no ta kanen chuan note thi tian ain dot chhowa ten heti ain dot chho kan en hian alai tak nisina lo chin che tura ka thil che kha alai tak middle 0 lai kha C an ta ni 0 kha middle C ani chu keyboard ta kan an le chuan middle C chu hemi hi lo ni ta se hemi hi 0 ti na ni chu transpose nisina a number kalmang 0 atanga 1 2 3 4 5 le minus 1 2 3 4 5 tia akal lang khan keyboard apo middle C hi 0 ania he ten 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 tikhana kala chon negative lama po 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 tikhana kalbok tani F kin lo tum do ton don talang keyboardist ni chuan keyboardist kan te mai thina 1 2 3 4 5 na khan F hom ta ani chuan 5 kha heta transpose number khan 5 kha I metanga C key po metma lang F key ni tum don ti na ni chu anhoya hian a file PDF file in anota a free download tur kada boka ilo download tanga ilo enanga itang kai pui view karing ani chon ka channel RT Music Production hi ilo subscribe ngai bok don ya